Pathian thu ngaithla ang. Samuela pakhatna bung 15 chang thum Amalek hote bei turin kal la, an thil nei zawng zawng zuah reng reng nei lovin ti boral vek rawh. A hmei a pa leh nausen te, hnute hnelai te, bawngpa te, beram te, sanghawng sei te, sabengtung te nen ti hlum vek ang che, a ti a ni, a ti a. Pathian hmai tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kan felna te, kan thatna te chhuan tur engmah awm lova, Lalpa mihringina a lo pian chhuak a rilru ngaihtuahna zawng zawng pawh tih boral vek tur a ni tih kan hria. Mahse chu chu duh thin mai la mihring hian a thei thin lo a ni. Chuvang chuan Lalpa kan Pathian nitina i awmpui ngai, i chenchilh ngai kan ni a. I tel lo chuan nun mihring hian kan nei lova thil tih theihna leh chakna pawh kan nei lo. Khawngaih takin tun hunah hian i chakna hmachhuanin kan rawn ding a ni a. Khawngaih takin keimahni thinlungah hian i ram ropui tak tun dina awm theih nan Thlarauvin mal min sawmsak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tun hunah hian that chimit vek rawh tih kha kan thupui a ni a. Chumi hma kan sawi duh hmasa berah chuan Pathianin Evi leh Adama a siam a. Pathianin Evi leh Adama siam a, chu a thil siam mihringa chu tha a ti em em mai a. Chu a mihring tha a ti em em chuan Pathian a siamtu van Pathiana chu an ngai em em mai a. Chu hmangaih leh hmangaih intawkkhawm chu an leng dun a, tlai ni ah te an inpawl thin a ni. Chutah chuan theihpa tawpin hun an hmang a, Pathian nen an leng dun thin a. Chutah chuan thlemna tawng ve ngai miah lo Evi leh Adama chu tum khat chu thlemna an lo tawng ve ta in ti nghal mai teh ang. Thlemna an lo tawng ve ta a, Pathian nena inkar boruak zawng zawnga chu chhuh chahin a lo awm ta a. Pathian lakam tanga minung an nih kha Setana tan chuan mi, mi, Pathian tana minung ni thin kha mithi an lo ni ta a. Setana tan chuan minung an lo ni leh ta a. Chutah chiah mai chuan Pathian chuan chu mihring a duh em em a siam te chu a duh dan lo zawnga an awm avangin Eden huan atang chuan a hnawt chhuak ta a. Chutah chuan Eden huan atang chuan an hnawt chhuak ta a, chu Eden huan atanga an chhuahna thinlung leh vawiin ni inkar rilruk te ka ngaihtuah a ti ta daih teh ang. Eden huan atanga min hnawt chhuah pa hmangaihna chang zo tawh lo. Kan nihna chhiat zawng zawng mai ka ngaihtuah chang hian mihring nun chhiat zia te, mihring nun duham te, Adama atanga bawhchhia kan nihna atanga kan chhiat zia te ka ngaihtuah hian vawiin nia hian mihring tling lo, famkim lo kan lo ni ta a. Isaia chuan mihring chhiat zia a sawi nasa em em mai a, an ka chu rul tur a ni, an thinlung chu thlan inhawng a ni. A sawi nasa em em mai, kan Bible ah hian thil tha chhuak tur reng a hmu lovang. Chuvang chuan kan nihna thin, kan mihring nihna, kan ngaihtuahna te, kan felna zawng zawng mai engmah lo mai hi a lo ni a. Chuvang chuan engmah lo mai kan nih zia hi tiraw helaiah hian hriat a har fo thin a ni. Chuti hmaah chuan hei Pathianin anchhia min lawh a, Aizawlah hian rul ngan a awm a, chu rul ngan chuan mi pakhat a chuk hlum hlauh mai a. Chutah chuan chu rul ngan chuan mihring a chuk hlum avangin Governor beng a lo thleng ta a. Governor chuan e rul ngan zawng zawng chu thah chimit vek tur a ni a lo ti ta a. Aizawl rul nganin pawi a sawi avangin Lunglei rul ngan pawn Governor an chhia a dawng ang khan Vawinia hian Adama an Pathianin Adama te an chhia a lawhna hi Vawinia hian a thla te lo la kal leh zel tur piang tawh te piang zel tur nen lampang hian kan lo chang fai vek mai a, mi zawng zawngin Pathian ropuina kan chang zo ta lo a ti a ni. Chuvang chuan mi zawng zawngin Pathian ropuina kan chan zawh tawh si lo chuan mi zawng zawng hi siam thar ngai vek kan ni tih laia hi a ni. Mi zawng zawng siam thar ngai vek kan ni a, mahse siam thar ngai vek ni si hian ti rawh u, siam thar ngai vek kan ni si a, chuti lai mek karah chuan siam thar i duh em ti ila duh e, pi pianna hmunah kir leh i duh em, siam thar nawn leh i duh em duh e kan ti vek mai ni. Amaherawh chu kan ramai chuan kan zavai chuan siam thar chu kan ni thei hauh lo mai chu a lo ni a. Tiraw. Pathian lakah mihrang ka lo ni, Isua'n min lak hma chu fak la siamtu in a ti a. Chuvang chuan nang leh kei hi au auin bu bu be be thin bawk mah ila, Pathianin kan thinlunga Krista a rawn inpuan loh hi chuan tiraw Thlarau Thianghlim keimah a rawn inlar loh hi chuan mithi kal thei, mithi tawng thei tho tho mai hi kan lo la ni a. Siamthar chu kan duh, kan zavai mai chuan siamthar thei chuan kan awm lo, kan ni thei si lo tih lai hi Pathian thuharna lai tak chu a ni a. Hei siamthara kan awm theihna tur atan thil tam tak sawi tur a awm hmasa in ka hria a. Hei siamthar ngai mihring kan nih avangin siamthar kan ngai a. Chuvang chuan vawiin ni ai chuan siamthar ngai kan nih pawh inhre lem loin siamhlui nen Lal Isua Krista hnung kan zui a. Tleirawl te atangin kan inkhawm a, Pathian fakna hla kan sa hre fo thin a ni. Chutah chuan siamtharna reng reng chang lovin a kan hriatna te a mite sawi kan hriatna tein kan lo nung ve tawk tawk mai thin thei tlat mai a helaiah hian. Chu kan hriatna te, mite sawi kan hriatna te, kan chhiar kan hriatna te hi kan nihna emaw inti hi kan lo tam ve ta khawp mai a. Hriatna mai chuan a ti hlum thin, kan Bible-ah chuan a ti a. Kan hriatna hi kan nihna a nih si lo vangin I min i piang thar, siam thar i ni tawh, Krista i nei tawh min ti a. Lal Isua Krista nei tawh angin kan nun kan hmang leh mai a. Min i ni lo min tih chuan ni lovin hun kan hmang leh mai te pawh mai thei a. Chuvang chuan nang leh kei hi kan thinlungah Krista vawi khatna reng reng chu a inpuan ve hi a ngai a ni tih kan sawi hmasa duh a. Hei Krista kan thinlunga a inpuan theihna tur atan a, mihring hian han thlang ve bawk thin mahse a thlang zo tak tak hlei thei lo va. Kan Bible-ah hian thil tam thu tam tak a rawn lang a, a duli bo chu a bo a ni, a bo a ni tih pawh a inhre reng reng lo mai a. Mahse a neitupa chuan a hmangaihna vang nge ni a phiah chhuak nawlh nawlh mai a. Chutah chuan Pathianin a min hmangaih avanga phiah chhuah nawlh nawlh, lak chhuah nawlh nawlh i Zoramah hian mi tam tak Krista mi an lo awm a. Chuti lai mek karah chuan Beram bo anga be be mai an awm ve bawk a ni. An be an be tak nak nakah chuan tiraw, an be dan a dik phei chuan a pu khan Berama chu lak mai loh nakah. Chuvang chuan nang leh kei hi kan ber kan be na kawngah te, Krista kan au na kawngah te hian kan be dan te, kan bu dan te, kan tawng dan te, Krista kan au dan te hi a dik hi a lo ngai thin a ni a. Beram fapa tlan bo a rawn sawi leh a, fapa tlan bo hi kan nihna tur tam tak ringtu ten chu nun he nun hi kan nihna tur a ni ve ni hian ka hre thin a. Fapa tlan bo chu a nei zawng zawng a pa hnen atangin a la chhuak ta a, Mizo te ngaidanah chuan nge ni rokhawmtu tur te pawh a ni ang. Chutah chuan fapa tlan bo chu a nei zawng zawng chu a la chhuak ta a, khawlam hla takah chuan a kal ta a. Chutah chuan nuam tinreng a chen ta a ni. Mahse kha nuam tinreng a chenah khan a neih zawng zawng chu a tawi zawngin a khawhral ta a. Chutah chuan ṭam a lo tla ta a. A neih zawng zawng a khawhral tawh si chuan mikhual tan chuan ṭam a tla ve hrim hrim ni te pawhin kan ngai mai mai a. Chutah chuan a neih zawng zawng chu a khawhral ta a, ṭam a lo tla ta a ni. A a pa ina ngei tur tam tak a awm tih chu a hria a ni. Chutah chuan fapa tlanbo chu a inngaihtuah chhuak ta a. Heta ka ri heta a tawng chhuak ka rilru hi heta tawng a thil sawi hi ka rilru hi min hneh thin em em mai a. A rilru kha a inngaihtuah chhuak ta a. Ka pa vana mi mithmuh leh nangma mithmuhin thil ka tisual e, i fapa a vuah tlak ka ni ta lo ve. A tihna lai hi ka rilru hi a hneh thin em em mai. Fapa tlanbo pa rokhawmtu a nei zawng zawng a khawral tak a, a lo kir leh a thinlung a kha a tlawm em em mai ni hian ka hria. Hei Lal Isua Krista Zoram ten kan zuna dan tur ni te pawh hian ka hria a ni. Rokhawmtu ni mahse a lo kirna thinlungah chuan i fapa a vuah tlak ka ni ta lo ve. Kha thinlunga kha Pathianin min duhna hmun a lo ni tlat mai a. Khatiang zawng zawng a sawi hma khan a pa chuan a fapa chu a hmu a, hlat tak atangin a hmu a, a tlanah ir a chuk tuah a fawp ngawih ngawih a. Heti lai karah hian ka rilru a awmah chuan Pathian hian Pathian hmaah hian kan thinlung zawng zawng kan ngaihtuahna zawng zawng Krista hma tlawm tak mai a lo kir hian Miten kan sualte hre reng hrin mahse, vawi leh khatah Lal Isua Krista thisenah chuan silfai hi kan lo ni chiang em em a ni tih hi a chiangin ka hria. Fapa tlanbo chu eng anga ṭawp pawh ni sela, eng anga nalh tawh lo pawh ni se, a pa khan a vawk chaw pekna uniform nen khan vawi leh khatah a lo kuang kuah nghal hmiah mai a, I fapa a vuah tlak ka ni ta lo ve, ti a. Vawinia hian nang leh kei hian Krista kan auhna te, Krista hnung kan zuina kawngah hian kan lo la tlawm lo em ni te pawh hian ka hre ve thin a ni. Hei, kan fate zu rui te khan an hau a, a lo haw tawh suh i rui ngun em mai kan han ti a. Kan fate chuan han chhuak ta khawlaiah an leng ta a. An lo kir leh ah chuan Nanu min ngaidam rawh, Papa min ngaidam rawh tih ai chuan a hnai lo khawp mai helai hi chu. Rokhawmtu mi ropui tak thinlung hian an lo la haw leh tlat mai thin a ni. Nang leh kei hi Krista hnung kan zuina te, Krista rawng kan bawlna te kan lo la tlawm lo em em mai a. Chuvang chuan Krista maian vawi khatna reng reng chu kan thinlung hi a keh ve hnapna hmunah lo chuan Krista hi a lo fak thei mial lo mai a. Nang leh kei hi chu tiraw kan la keh lo em a tin a ni. Kan ke nasat zo po leh thenawmte tan kan hlauhawm ting ringawt mai tawh te pawh hi a ni ve a. Chuvang chuan he thinlung lung anga sak hi vawi khatna reng reng Krista hma keh loh hi chuan Lal Isua Krista hnung a zui thei lo. Hei han sawi leh ta ila, Pathian rawng kan bawl ve thin a phak ang tawk te thei ang tawk ten. Mahsela, A, vawi leh khatah Krista chu keimahni a rawn inpuan ve theihna tur hetan vawi leh khatah kan kut chu tih bo tih chhumin an awm ta a. Chutah chuan kan chutah chiah mai chuan vawi leh khata kut an bo ta duak mai han hmuh khan a rapthlak em em mai ni. Pathianin min ko thin a, min zawng thin a ni. Mahse a duhna kawnga kan kal theih thin lo avangin Krista chuan lo thei lovin min lo buatsaih ta a hma atana kal turin, atana nung turin. Chutah chuan, E Lalpa a ni maw? Min ko lohna lamah ka kal a ni ka ti a kut hi hnuang chung hian ka tawngtai ta a, ka mu zangthal ta a. Chuta ka tawngtaina ah chuan ka ban hi kan phar kak tha khawp mai a, chutah chuan ka thinlung hi a keh ve ni hian ka hria. Chuvang chuan nang leh kei vawi khatna reng reng chu kan thinlung zawng zawng na kan thinlung lung anga sak hi tisanga thinlung nem ka pe ang che tih ang mai khan vawi khatna reng reng chu Lal Isua Krista mah kan thinlung hi a lo keh ve hi a pawimawh hian ka hria. Chu chu kan thlen loh chuan vawiin hian Lal Isua Krista hnung zuina kawngah pawh hian kan hel kan hel leh mai thin a ni tih a chiang em em a ni. Chutah chuan Lal Sawla pawh kha tiraw a Lalpa Pathian hriak thih a ni. Israel lal tura Pathian hriak thih Lal Sawla kha a ni. Pathian thu ah chuan Pathian thu lo thleng chu i that chimit vek tur a ni tih kha Pathian thu a ni tlat mai a. Mahse Lal Sawla chuan ama ngaihdan tha ni ve a a hriat a kha Lal Sawla chuan an rawlh ta a. Khalaia ka khalai kar ka ngaihtuahna thinlung lian em em mai chu. Sebawng note, sebawng te, beram te, Inthawina tura a Pathian nena inthawina tura Lal Sawlan an hawn a kha a van Pathian a siamtu Pathian khan Amen Hallelujah han pek mai awm kha a ni. Mahse Pathian chuan a pawm miah lo mai a ni. Pathian hi chu a thu a bak hian a awm reng reng lo mai a. Lal Sawla Pathian hriak thih ngaihdan kha Pathian hian pawm hi a tum miah lo mai a ni. Chutah chuan Lal Sawla chuan ama ngaihdan a rawlh avangin Thlarau Thianghlim chuan a chhuahsan ta a. Nang leh kei Pathian hma kan han din lai karah te hian tiraw, keimahni ngaihdan kan rawlh thin avang te hian Thlarau Thianghlim hian min lo pawl thei lo fo thin ni te pawhin a hriat a. Lalsawla pawh ama ngaihdan tha ni a hriat a rawlh avangin Thlarau Thianghlim chuan Lalsawla chu a chhuahsan ta a. Lalsawla chuan Thlarau Thianghlimin min chhuahsan tih Lalsawla chuan a hre miah lo mai. Vawiin nia pawhin ka ti thin, ka ngaihtuah thin. Lalsawla din hmun a ding, Lal nihna kawr lal thu thleng a thu. Thlarau Thianghlim nei tawh chuang reng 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 lo. Lal nihna dinhmun a thu hi kan lo ni ve ang, kei ngei pawh hi ka lo ni fo thin. Chuvang chuan ama ngaihdan a rawl avangin Thlarau Thianghlim chuan a chhuahsan ta. Lal Sawla chu Thlarau Thianghlimin a chhuahsan tih a inhre miah lo. Lal dinhmunah a la ding ve vung, a la thu ve vung mai ni. Chutah chuan a hmelma chu a lo kal ta a, hmelma Filistia Goliatha palian em em mai, chak em em a chu a lo lang ta rut ta mai a. Chutah chuan a hmelma te chu bei tur. Hneh tur a nih mek lai karah khan a hnehtu tur ber Thlarau Thianghlim amah a awm tawh lo avangin Lalsawla chu a hmelma hma a khur ta. Nang leh kei pawi Pathian rawng kan bawlna te a hnung kan zuina te kan nitin nun maiah hian tiraw sual hnathawh lian pui pui lo kal ve fo thin a ni tiraw. Chutah meuh chuan keimahnia Lalpa Thlarau Thianghlim a awm loh chuan hnehna Chakna leh thil tih theihna kan nei tawh mang miah lo mai ni. Khatih lai karah khan Lalsawla nama ngaihdan a lawr vangin Thlarau Thianghlimna chhuahsan kan ti a. Chuvang chuan mipui tam takin Lalsawla kha Lalsawla'n hnehtu chu a chang an ti. Mahse Lalsawla kha Pathian mithmuah a hlawhchham chiang khawp mai. Nang leh kei pawhin ngaihtuah chiang tak tak ta ila, Kan thenawm khawvengte chuan Lalpa mi min ti mai thei. Ani chu inkhawm pei si a, ani chu a tawngtai taima bawk si a, ani chu vanram a kai mai ang a min ti mai thei a ni. Mahse Pathian min hmuh ah hian nang leh kei kan lo hlawhchham ang tih a hlauhawm em em ni hian ka hria. Chuvang chuan Pathian mit hmuh a hlawhchham nge kan duh mihring mit hmuh a hlawhchham khawi zawk kha nge hlawhtlinah pawh kan duh. Chuvang chuan keimahni ngaihdan kan rawlh ve hi a thiang reng reng lo. Chuvang chuan keimahni ngaihdan kan rawl thin avangin keimahniah hian Pathian aw a lo thleng thin a, Pathian thu a lo thleng thin a ni. Mahse keimahni ngaihdan kan rawl thin a, kan rawl nasa em em a. Chuvang chuan Pathian Thlarau Thianghlim hian keimahniah hian hna a rawn thawk tawh ngai reng reng lo va, Pathian a inpuang ngai tawh reng reng lo a ni. Chuvang chuan ringtu a hnung zuitute hian Lalpa aw pawh kan hre ngai tawh lo. Chuvang chuan keimahni ngaihdan dan, keimahni tha ti ang ang hi Lalpa aw maw ti ta mai mai kan tam ta em em mai ni. Chuvang chuan Pathian hriak thi, Israel lal tura Pathian hriak thi, Lal Saul a ngaihdan pawh a pawm lo chuan nang leh kei mi ropui tak pawh ni lo, Zorama lal tura Pathian hriak thih pawh ni lo ngaihdan hi chu Pathian hian tun din a tum lo reng reng. Chuvang chuan nang leh kei Lalpa thil tum ber a tun din duah chu ama thu a hi ni. Chuvang chuan Pathian thuawi hi kan damna a ni chiang hle in ka hre thin a. Hei kan ramah hian tramna a tla nasa em em mai a. Thlarau ṭamna te, tisa ṭamna te, mipat hmeichhia ṭamna te ṭamna i tla nasa em em mai a ni. Chutih lai mek karah chuan ṭam a tla tih pawh hre miah lo, tui hal reng reng lo, ril ṭam reng reng lo kan la tam mai bawk a. Israel ramah pawh khan khua khenga tui a vang em em mai a. Khati lai mek karah pawh khan Lal Ahaba, Israel lal Lal Ahaba kha khua khen avangin tui a vang. Chutah chuan Lal Ahaba lal chhungkua pawh an bang chuang reng reng lo. Kha ṭam kum lo thleng khan lal chhungkua te pawh a bang chuang reng reng lo. Lal Ahaba meuh pawh tui zawng turin a chhuak ve duk duk mai nia mawle. Vawinia hianin ngaihtuah chiang teh ang. Zoramah pawh hian ṭam a tla tla nasa em em a. Mipat hmeichhia ṭamna te, sum leh pai ṭamna te, nawmchen ṭamna te ṭam hi a tla nasa em em mai a ni. Lal chhungkua te pawh kan bang chuang lo, Pathian mi te pawh kan bang chuang lo, rawngbawltu te pawh kan bang chuang lo mai thei bawk a ni. Lal Haba pawh kha tui zawng turin a chhuak ve duk duk mai a ni. Chuvang chuan nang leh kei pawh i kan rilṭamna, kan tui halna a reh theihna tur atan hian kan zawng nasa em em mai a ni. Tum khat chu kan in a thil hi kan zuar ve a, toys hi kan zuar ve a. Chutah chuan pa pakhat hian a fapa hi a rawn kalpui ta a, a awt em em mai a, cheng sawm ngam an chauh a ni. Tih lai karah khan an pa chuan, E Bawiha hetiang chu kan ngah em kha, ai lian pawh tam tak kan nei kha a ti a ni. Mahse kha naupang khan a awt em em mai a, an lei ta a. Chuta ka rilru awmah chuan kan rilṭamna leh kan tuihalna i engmah hian a ti reh lo va ni tih hi a chiangin ka hria a. Sum leh pai pawh hi kan han nei ve a, pawnlang deuh hi chu min ti hlim mai ni. A thil tam tak, thil ṭha tam tak pawh kan nei a ni, kan nei ve thei a ni. Mahse pawnlang engmaw tak hi chu a ti lawm ve. Mahse chhungril nun tak tak hi chu a ti hlim pha lo a ni. Chuvang chuan kan ramah hian ṭam a tla nasa em em. Israel lal Ahaba pawn tui zawng turin a chhuak ve duk duk mai. Vawinia pawhin nang leh kei rawngbawltu Lalpa mi inti te pawhin tui zawng turin kan chhuak ve. Kan ram a ṭam si, kan khawtlang a ṭam si. Ei tur pe turin Lalpan min buatsaih mek karah hian Lal Isua Krista'n a zirtir te hnenah chuan heng te hnenah hian ei tur pe rawh u a ti a ni. Khati lai karah ka rilru awm thinah chuan Lal Isua Krista a zir Lal Isua Krista khan a zirtir Petera te ho khan ei tur pek tur an nei lo zia chu a hriat chian ka ring khawp mai. Khati lai karah a hmuh duh ber chu Lalpa keini chuan ei tur pek tur kan nei miah lo, nang i chet a nih loh chuan tiin a thinlung leh tawngka ka hriat a duhin ka hre ve thin. Chutah chuan nangni nei tur pe rawh u ti a. Chutah chuan ka rilruah hian ti hian a awm a, Lalpa mi Pathian nung zuitu mi tam tak kei ngei pawh a sawitu pawh bang chuang lo, ei tur pe ve thei tur riauin kan inhria a, ei tur pekna tur ko tlangah hian kan ding ve vung si a, ei tur pek tur kan nei tak tak bawk si lo va, ei tur pek tur kan nei lo tih kan inhre phal bawk si lo, rilṭam em em, tui hel em em an lo kal a. Chungte hnenah chuan ei tur kan lo pe thei bawk si lo. Rilṭam em em, tui hal em emin an haw leh ringawt mai ṭhin a ni. Chuvang chuan nang leh kei hian ei tur pek tur kan nei lo zia hi mahni leh mahni hi in man ta ila, ei tur pek tur kan nei lo zia kan inhriatna hmunah mi tam takin keimahniah nunna hi an nei dawn a ni. A nihna takah chuan nung ve riau te. Ti ve thei riau te, tha ve riau te, thawk ve riau hian kan inhre tlat mai a. Chuvang chuan ei tur kan nei thin lo a ni. Chuvang chuan mahni leh mahni hi inman a hun ta hle in ka hria. Hei Pathian thu hi an sawi nasa em em mai a. Chuti lai mek karah chuan Pathian thu kan sawi nasa a, amaherawh chu a tak taka zawm erawh hi chu a har ni hian a lang a ni. Mahse vawiin ni hian Pathian thu hian kan Pathian hian harsa em em a kal tur a hnung zui turin Lalpan min buatsaih mek zel si avangin inchhandamna chu hlau leh khur chungin thawk chhuak rawh u. Lal Isua Krista kan neih zel theihna tur atan chuan harsa taka Kan nun, kan rilru, kan ngaihtuahna zawng zawng nen lampang hian harsa tak karah pawh hian a hnung zui turin Lalpan min buatsaih a ni. Kanaan ram chu khawizu leh hnute tuiluanna ram a ni a, a nuam em em mai a ni. Grape rah pawh a tha ang tih a rinawm a ni. An pi leh pu te, Israel, Juda mipui an pi leh pu te, an nu leh pa te, A hun hmasa tawh atanga ha hi pah an lo sawi thin Kanaan rama kha a ni tlat mai a. Chu chu luah an chak em em mai ni. Zoram pawh hian vanram kai kan chak em em ang hian khang ho pawh chu mite pawh chuan Kanaan ram chu luah an chak em em mai a. Helai kara ringtu nun ka ngaihtuah lai hi a lian ve thin a. Kanaan ram chu a nuam a ni. Grape rah te pawh a tha. Vanram chuan u awm a ni, a hlim awm a ni. Mahse chuti imlai mek karah chuan Kanaan ram luah tur chuan Jordan lui dai chu a ngai tlat mai a. Kanaan ram an lut dawn ta a, mahse khami hmain Jordan lui dai chah tur a awm tlat. Reubena leh Gada thla te chuan Kanaan ram luah a, Jordan lui dai chah ai chuan Kanaan ram luah lova dai chah lo mai kha helama thlaler lama bawk te kho kha an duh tlat mai. Nang leh kei pawh hian keimahni inchhungkhur a kan phak tawk a kan Jordan lui, kan khawtlangah te, kan thenawm khawvengah te, keimahni a keimahni-ah te mahni phak tawk a Jordan lui dai chah ai chuan Vanram kai lo mai duhtu hi tam tak kan awm ve ni hian ka hria. Chuvang chuan Kanaan ram luah turin Jordan lui dai chah a ngai a, dai chat lovin Kanaan ram a luah theih si lo. Vawinia pawhin keimahnia keimahni thil tam tak pal chat si lo, dai chat si lo hian Lal Isua Krista mah hian halral thil hlang kan hlan a, maicham kan buatsaih kan inthawi ul ul thin a ni tiraw. Dar a lo ri a, kan phut tut a, kan insawm khawm chiam pawh hian kan zai tui hlei thei tawh lo chu a nih hi tiraw. Chuvang chuan Kanaan ram luah tura Jordan lui dai chah ngai ang khan. Vawini pawh hian nang leh kei hian kan phak a Jordan lui dai chah tur hi a chhah em em a ni. Mahni phak tawk a chhah lel lawl a ni fai vek mai ni. Mahse keimahni phak tawk a Jordan lui kan dai kak chahna ah chiah hian nunna hi a lo awm cho mai thin si a. Chuvang chuan chu Jordan lui a nang leh kei a Jordan lui hi chhah em em mahse kan dai chah Thi chila kan dai chah ve hi a pawimawh em em in ka hria. Chuvang chuan Jordan lui dai chattu te nun lovah Pa lung a awi lo reng reng. Lal Isua Krista pawh kha Kraws kawng a zawh a panna kawngah khan a pu tluan zak Kalvari tlang thlengin Kraws a pu ang khan nang leh kei pawh hi a tawp thleng a pu tur dai chat tur hi kan ni ta ringawt mai ni. An sawi thin a, ka rilruah hian a hneh ve thin a helai hi. Tui dai an sawi fo thin a, tlangval ho chuan tui an dai ta a, pa pakhat chuan a dai thuk ve ngam vak lo aniang, a ke rek chenin a dai ta a, an lo haw ta a, a bialnu te bulah chuan kei chu ka nghawng chenin ka dai ti a. A dai thuk lo ber kha in sawi dai thuk tawh sia, dai thuk a te chu ngawi ta mai mai a. Chutiang deuh chuan Zoramah hian A dai thuk lo apiang i kan inti thlarau mi a, a dai thuk lo apiang i kan in paih ka inti Pathian thu awi a, a dai thuk lo apiang hi kan inti tha mai ni te pawh hian a lang ta a. A dai thuk lo in a in sawi dai thuk tawh chuan a dai thuk an ngawi mai mai a. Chutiang chuan Zoramah pawh hian mi fel lo, Pathian hrih lem lo, Pathian a nung lo inti thei te mi chapo ten rorelna te eng eng maw hi an chang nasa em em mai a. Mi tha te chuan ngawi an chuh ve tlat ta emawn chu aw tih mai tur te hi ni ta te pawh hian a lang a ni. Chuvang chuan kan ram hi a mak em em a, a chhe em em a. Chuvang chuan tun hunah hian nang leh kei hi kan inbuatsaih tharh sauh sauh, ei tur mite kan pek theihna turin nang leh kei hi kan inbuatsaih pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan chuti a nih loh chuan nang leh kei hi kan inbuatsaih duh a nih duh a nih si loh hi chuan tiraw a kungpui nen kan inchhungkuai kan tlu rup rup mai a, Zoram hi a tlu rup rup zel mai dawn a ni. Chuvang chuan chhung tin mai hian lawng kan tuk theuh mai a ni. Kei ngei pawh hi kan chhungkua lawng ka tuk, nang ngei pawh kha in inchhungkua lawng i tuk ang. Pathian thu lo thleng chu Noah hnena lawng tuk a ni tlat mai a ni. Noah chuan lawng chu a tuk ta, a tuk ta mial mial mai a ni. Heti lai kara ka rilru awmah chuan Noah khan a nupui Lalpa a hriam hre lovem ka hre lem lo. Noah khan a nupui lawng tuk kha a va tuk pui lo reng reng. Pathian aw lo thleng lawng tuk kha a tuk mial mial mai ni. Nang leh kei Pathian mi ringtu rawngbawltu intih hian kan nupui kan fanau Lalpa hre ngai miah lo thil tha lo kawnga lo kal thin te lawng tuk hi kan va tukpui thin ni hian ka hria. Mahse Noah chuan a nupui lawng tuk a tukpui lo va, ama lawng chiah lawng tuk tura Lalpan a tih chiah kha a tuk a tuk ta ringawt mai a ni. Chutah chuan lawng a tuk a tuk ta zel mai a. Chutah chuan ruah a rawn sur ta chiah mai a tawi zawngin ti teh ang. Ruah chu a rawn sur ta a, kha ruah a rawn sur khan mipui tam tak khan an chi ai lo, an thlap bar lo, an lung ngai reng reng lo mai. Zoram pawi a chhiat zia te, Zoram pawi thim chhah takin min tuam dawn a ni, lirnghing nasa takin min tuam dawn a ni, an ti a. Nibiru te an sawi nasa em em a, chumi piah lamah chuan cancer te, sciatica tam zia te, natna chi hrang hrang tam zia te an sawi nasa em em a ni. Mahse, chutiang chu sawi nasa mahse, Lal Isua Krista lo kalna hnaih tawh zia i sawi nasa eng ang pawh hian sawi nasa mahse, nang leh kei mi tam tak hi chu kan chi ai chuang reng reng lo mai nia mawle. Kan rilru hi a phu eih lo reng reng. Chhiatna rapthlak tak nia kan ngaih te pawh i lo thleng mahse, Lal Isua Krista au turin, Lal Isua Krista pan turin kan chi ai chuang lo. Vawinia hian nang leh kei hi chi ai hi a hun tak zet zet tawh hian ka hria. Chutah chuan kan chi ai tlai ang a. Lal Isua Krista hi kan nei lo ang tih a hlauhawm em em in ka hria a. Chuvang chuan tun hun hun chhe tawh tak mai karah hian nang leh kei hi kan chiai tak zet zet hi a ngaiin ka hria. Lal Isua Krista lo kalna hnaih tawh zia sawi mah se kan chiai lo a ni. Lawng ruah rawn sur mah se mi tam tak an chiai reng reng lo. Khatih lai karah khan Pathian thu chu a lo thleng ta zel a. Ruah sur a sur takah chuan tui chu a rawn let ta a. Tui a rawn let meuh chuan an zavaiin, an chhungkuain, an khawtlaiin an thi dawn tih a nih tih chuan inhriat ka ring tlat khalaiah khan. Chutah em em chuan an thinlung pawh a kehsawm ve tawh ang. Chutah em em chuan Van Pathian Van Pathian pawh thei tawpin an auh ka ring ve tawh a ni. Mahse eng ang pawn tawngtai se, eng ang pawn Lalpa au se, Lalpan chhan a tum miah lo. A chhan tum chu Nova te hnen Nova te a ni tlat mai. Vawinia pawhin nang leh kei hian kan tawngtai nei Lalpan a la chhang fo vem tiin ngaihtuah tham a awm. Lalpan chhan a tum miah lo. A chhan tum Nova te hnen lamah Lalpa mi chu a leng ruai ruai a, Vawinia tun hunah ngei pawh hian nang leh kei mi Lalpa mi in tih te hnenah hian Lalpa mi chu a leng ruai ruai si a. Chuvang chuan nang leh kei hian Lalpa aw kan hriat theih zelna tur atan kan lawng tuk hi pawimawh hle in ka hria. Kan lawng tuk, nang leh keiin kan lawng tukah hian tui sual hnathawh a rawn luh theih lohna tura Thlarau Thianghlim fai hnar kan char pawimawh hle in ka hria. Tam tak chu Lalpa mi te pawh kan lawng tuk hi a tui a rawn lut hiau hiau mai thei hlauhawm khawp mai. Lawng chu tui a awm tur a ni. Mahse a chhunga tui a luh chuan lawng chu a pil ang khan. Vawinia hian nang leh kei hi Lalpan khawvelah min la chhuak a, khawvela awm turin kan thinlungah hian khawvel a lo luh chuan kan pil mai dawn a ni. Chuvang chuan nang leh kei hian kan lawng tuk hi a phui em? Kan lawng tukah hian tui a rawn lut thei em tih te pawh hi inngaihtuah pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan tun hun hun tlem te Lal Isua Krista lo kalna hnaih tawh zia an sawi mek karah hian nang leh kei hi Lalpa kan inbuatsaih, kan thinlung kan ngaihtuahna zawng zawng Krista hma kan kir hi a hun tawh. Chuti ni lo chuan a he Cancer hmangin, sciatica hmangin, mahni thisen hmang kher kher a Lalpa fak ngai loin vawiini hian hmuh la awm lai Lal Isua Krista kan zawn kan hmuh pawimawh hle in ka hria. Chumi kan hmuh theihna tur atan chuan vawiini hian kan thinlung hi Lal Isua Krista hian in pe tawp mai la tiraw. Kraws chuan khawvel nen min ti hrang ta a ti ang khan khawvel atangin tlan chhuak ta ila keimahni khawvel tlan chhuahna hmunah chiah hian mi thianghlim a hian tho thin a ni. Puanzar ropui a lo thler a, lirpui a lo ngheng a, hlavin khawvel a tlan bo ta, mi thianghlim an tho ta a ni. Chuvang chuan kan thinlunga khawvel thim tam tak awm chung hian Lalpa kan lo fak thin a, mi thianghlim ai a tho thei thin lo a ni. Chuvang chuan mi thianghlim a thawh theihna tur atan chuan nang leh kei kan thinlungah hian khawvel hi a tlan bo hi a ngai a ni. Chumi tur chuan inbuatsaih thar zel ang. Lalpan kan thusawi te kan zat tan malsawm rawh se.